Ole DZ official channel atangin chibai karon buk le chewa tuntum chu Rintei Zunleng ti kan ngai thla anga he thon thu ziak tu chu pulal ram moya ngen te mangai zual run luang mual veng thlang ani a hele khabu Rintei Zunleng ti hi kumsang hi le pako kumkhan Book of the Year an lo thlang to nge a ngai thatu ten ngai nom ti tak le tui ti taka in lo ngai thlak theinan ka du sakna ka hlan chewa chuti irwalin phal tak mai min chiar tir tu puram te chunga thinlung takin lom thu ka soi bokani Rintei Zunleng ziak tu pulal ram moi ngen te bungkhatna kan khum kiang lok do kana ka cellphone da ri cher chuan kamutui lai min ti har zoka zan rei to a phone ka handong chuan ka ngai ti thalo hle mai zual ko o nge ni ringin khuru der chungin ka hanla a kan khum tho silen bana lo uai thla electric me khep chu ka mit eng ngala phone chu chang tamai lo chuan kalukham hnuaya ka sanada chu kan bi le a jinglam dar khat alo kok wa to mai renga avalama em katiril ru a mobile mit nunga hello kan ti a lelam min ron betu o chuan min ti phuzok mai pasiam pui kangai kamang ang lutuk min pui ram te ron ti ngal tong tu chu tunge ti hril kangai lo rei tak ka boy pui to thin than vor o nge ni eng thil nge ni ta a khowar huna a thailom ni ka han ti chuan ani chuan pasiam chu tiang ka ngak thei to lo kamanga ang e mai min tran pui ka ngai ani tuna atimau mai than vor chu ka hechiang khop mai tlangwal om thadu lo arui lai chawa kan ina lo leng thin a har fim laia rele wang pathian thu in ti hrezet mai le midang thlin lo na hre thei em mai arui laia pastor le ko hran upa te soi chiama sot vak mai mi ani a kanin hnial chiama ti taw chunga a han kalbo dei te hian be sei to lo hnuwa alo lang le nol thin chu tiang mi chu ani wangin aril ru a buai mai ni karinga pathian thu te hi soi tur a hreze ka akil khor mak ang reng tak Bible in ziak si te hi han phor tur a hrero khopa kanin kom to hi chuan kei pate thin hian atur lo chang oma kan oki asang le hle mai thin zan rei to si a zinga har fimin lo leng ta jok che kan ti tiang chumole ka han ti le a ani chuan pasiam naktu ka ngak man to lo min tran pui thei lo chuan kani to mayang ati a phone man lai chu da ero atum chuang lo a o chu tum dang ang lo riau le mang ang tak ne ka hriata wangin enge thilom zian reng ka han ti ve trala ani chuan chutia soi mai chi ni lo ka local don min tran pui ka ngai tak zetani karui lo ni o pasiam atile a eng tinge lo kalang taxi om don em ni ka han ti a taxi ngai lo ke in ka local mayang min pui du don em aron ti le a ka thei phot chuan pui te rengang local ta che tuna khongai om are daya hril hai takin ka phone ken chu ka en renga eng thil nge ni ta ang le ti in ril nuam lo takin ka thu chuak ngala ka sira tui takamu kanu pui le fapa chu ka han ena kanin bethom khan ati har lo ti ka hriatin thom dim takin ka thowa khuwa vot ang reng sia ka khur de bawa vor o khan ka tirila min man tel bok ni in ka hria ka in siam mola karil ru akal thui hle mai eng har sana tak chu tok niang mo eng wangin nge keimin ron tra o tak mai le ti te ka ngai tu a ti ngai na tak hre hek lawi tong trai na munata na ka man thin pindan pakhata chuan ka pheya thingthi in lalpa hne na ka tluluta eng tin nge kalodun sonang ti zotin vora chanchin te chu ka thlena
a chan a om reng reng ka dong lo sitting room thuthleng a chuan kalo saku ser nga tangot ngot maya ka kianga ka bible da chu keva han chiar po karil ruwa alang chuang lo ka ham haya athil ton chu namena ni lawang ti karing tlat mai ni alo thlen hupur nga glel boxi in kazi a aron tong dana khan aril ru amang ang tong khong nia ka hriata wangin engtin tak nge kalo don sonang ti ka hrethiam to bok heklo tuala thatem ni ang police ten mantuma an uma wanga amang ang lutuk ron thluk lu atumem ni don zok nge miyero kanga mi puithin urin tha nge tuma an uma wangin kan ina himna aron zong don kangai tu ana fa kuala kan chung ko chunga thil thalo thlen tur nia ngai na kaneya ka ti lo tup tur ka ti em ni ang ti kangai tu abuka ril ru lem nei thiam har ka ti a kamang ang ru hle a kanu puital po engma hrillawa kalodong songot mai tur chu ka in thiam lo ru hle maya chuti rualin amutui lai han kai thongot chu dikin ka resi lo vora chu alo thleng har ka ti a ka tot upa lo thleng phot se ani ni kan ni mayang chu ka ti a hun chu kal muang ka ti kher mai aron phone atanga darkar chan ve vela ral nuwa kan kot kaya pen thom chu ka hria a kan kong khar chu ka hon sa wangin wa honemo wa don sonemo po tum chuang lovin ka thut na ngaya thu in ka beng ka lo sirana kong ka chu aron in hong roka than vora por tak maya lo lut chu ka muta ngala ha mel em hian a tholop hlopa a ha na ai ma in amang anna wanga a thona sa ni inalang asama thur deuh buwa a kamis hak chu benglut lovin a pot chuak nuanga chapal bal deuh tak abuna a ke kortlon chu a thlep ching tut boka a han chungoi hle phota ain ngai tu ana sa hle ti le a tho ai pik hle ti hairuala ni lo a thut ha dam nu a chuan chiang takhian min han enta a amit meng ka han mu chu ka phu chiang kher mai mangang em kal ngai na hreto si lo thi po tri lo mel hi pu in amit sen ru mai chuan min ena ma se katana lo thon om tur mela pulova a thin lung ri zia ero hairual ani thung lo ke chuan eng thil nge ni ta vora hul deuh hak hian ka han ti a ani chuan tho ka han la hapa thalo takani thalo tak aterengota ke chuan eng thil thalo tak mo ka han ti chuan ani chuan mang an mel takhian min han en le a pasiam khovela hian katan damin om zia nei to lo ati ta top maya eng wangin mo ka han ti chuan rang takhian akor ngong chu a phel thol sok soka hei hi enta che ati ta a akor ngongin alo hli areng a rok bok wal vel ka han mu chu ka phu chiang kher mai hruizena in thena ni om takhi a sen wal kwal rui maya avun te chu apil nian nuana arek de ngut boxi ara pum hle mai enge thilum zia ka han ti chuan ani chuan bung hut hian in o hlum ka tuma ati tamaya otiel de hian eng wangin ka han ti troka vora chu thin ur nu no thut ni om tak hian ading hluaya khur dot hian khovela hian katan damin om zia nei to lo chu wang chuan in ti hlum ka tumani ma se a han ti a angoi wang nuwa amak lutuk pasiam ka hruizen man kha alo moi reng nge ni ino hlum nge tuma thingzara wala ka ngonga vet kuala ka han zuang thla chu ka thi ngei don ti ka chianga in chirna po ka nei lo ma se tuinemo min lo dang chut ang mai hian ka hruizen man amoi ti po ka hriat hau lo kha a chat mok mai ni atita a ke chuan thitala i chan tur ngai tu lovem ni kalauti a vora chuan chiang deuh takamin ena khur deuh dar hian kadamin enge hlutna nei chuan ke tan chuan dam ain thi hi thazok dai tu tan ma tangkai na ka nei lova thidai ma ila tun min ui chuang lowanga tu kho kha in ka ui ka ar min ti hek lowang khovel hi kaningani kaning atita chiam maya a o chu beidong o ani ti hril le chuan ka ngai lova
a beidon na thuk tak chuan a thim lam hlir a hoi tir ani ti po hril non ka ngai hek lo thil soipui thei ani ri lo ti ka hriatin ka ngoi renga tong mi alo hian ngun takin ka ena engtin nge beidon na ata be seina ani le theyang ti ngai tu chungin le eng thu nge a hne na soi tha berang tia ril ruwa pathian ronin ka ril ru in ka tung trai mol mola engma poisa ka nei to lo ti a chiang em a thi po hre lo khopin amang ang ti a mela le om dan a chiang em mai si tong dan thiam har ka ti kher mai enge soi tur ti po hrelowa ka ngoi reng lai chuan min no tu om tlatin ka hria a chuta ka ngai tu alok reng lo hian pathian in ithi ala phal lo sin ka ti ta top maya mak takani chu thu han thriat chuan vora chu kang re o khian ka hria a chala doma akun ngoya arum le dar thin nakina chuan ma se kanom saka phal hlei nem atita a chuta ka thinlunga thu alo luta zuta vora nun kho harna le hreom na zong chu setanan remchanga manga aboya tan nge tirna na mana mani nun na po hlut zo lo khopa in o hlum tira tumani ti ka heta uara engwang in ti hlum tum ngei ni renga ka han tile a ani chuan ka soyang khani mai khovela hian be se tur ka nei to lo van duai na hlir ka chunga atla ka wang hian dam hian om zia nei ka heto lo chu wang chuan hetiang te hrepa om ai chuan rem hunatlak ka thlang zo ka in ti hlum ka tum tamai ani atita a o chu a khau khop mai rem hunai tlak chuan chatuanin hreom tu reng ni om don ti hrelomi chu tu na po ka chan me ka ni a enge lem chuang atile ta i hre thiam lo ani vora chatuan le tun dam chung hunai nang lo tun dam chung rei lo te a re theina po hremi ti chuan chatuan top thei to lova rem na rap thlak dan tur i hrelovani ka ti a ngoi te pasiam nang chu chung ko nuam tak dinin i oma nupui le fapa du om takinaya e zon na lama la lo thato kinaya ngai tu boi tur i nei lo wangin ka hreom na hi i hre thiam lo mai ani nial khan hi a hre hle ka ti to kha in soi khongai thla ka thiama in soi beidon a thiama adin hmuna tanga mi te chan dan tur po a thiam hle reng ani ke chuan ni e vora chu tiang zonga i thluk chuan adikalom ma se khovel ro puina le nom na hi engma ani lo ti chu nang point hriat kha khovela nom na zongin itlana i chanero tu na idin hmun kha ni chu wang chuan khovela hian nom na tak om lova hlimna le lom tak zong turin ka hril fo reng chu alom ka ti a ka o ka po ka tinem du to big lo nial khan dap kol don ti ka hria da wangin ani chuan lulul mel takhian adikalom ma se pathian po hian du sakbi ka nei tlata ala ti ta tral na a o chutlem chuan anem deuh ti ka hria pathian hian du sakbi ka nei ka hrelo a chandam na po mitin ta na siam vek to a chumi oya ringa a thu zom tu te chu an hausa emo hausa lo emo an hlima an lunga oya pathian thlamuan an changmai thin zo kani angoi tak renga wangin nangpo in ngai tu chiang ro inun na ina chu asan che ni chuan chatuan ral theilawa i thlaraw a hreom rap phlak don ni o in o hlum tum na hruizen lo ti chatu kha tu dang an ni karing lo nangma mangai tu pathian na to ani nge karing ka ti zui le a zalo tak hian anui haka khovel hre oma hetiang tal le turamin chan chuak tu chu tu po ni se min mangai wanga ka ngai theilo ala ti ta trala ke chuan ngoi te vora i hriat ai ril le chiangin pathian in a hriat che a i hre omna le imang anna a hria chau ni lovin i hriat pha khau lo i thi nuwa i hre om dan tur hre tu chuan a mangai awang zok che in a chan chuak che asin kati chuan a oilo mel kher mai ngei om tak mai hian a hmuya nera a then vela ngoi mai du big lovin mitam tak nangma anga nunninga in o hlum tum anom to thina lo chamta anom lain an duang nge ya in ok hlum ta tam tak anom to ti hriat kha nangero chu pathianin ala du che a
ithina ngei tura po chan chuak che ani ti hi ring du lo ma la thudi kan tho tho ka ti zui ta mi a angoi taran rana angong sen wal truak mai chu anuaya amai mi ching le wang trin chuti laya pathian amamo zia chu kamu chiang kher mai karil ru in lalpa imanga izia le ikhonga izia hriatir ram ro ti in ka tongtraya engin nge hetiang ril ru dik lo hi putir cha kan ti chuan rang faran hian atam lutuk kala hrilang che atita a tura min hrilla ka han ti chuan nakina kala hril zo kang che atitlat si kati ngai na hrelo chuan ani le ma ni nun lak tumin che to su o kati rama ani po abungat ngata angai tu ana awak thui ve hle ni ti ka hria khuain warlam alo nai to bok nen thutlenga chuan munna ka siam saka muturin ka ti a ngai tu oma ka hriat lo wangin kamut santa a kanu puile ka fapa nen po ain hriat sa to wangin atu ka thutlenga lo mureng vor an mu chuan an chi ai lem lo kan nu chu nakina achan chin hrilela ka ti wangin engma ka soiri lova tuk thuan kan kil puya chungin khom na po tela a har fim viau to ne ka hriat awangin kalom ru hle a tuk thuan ei kham chuan ti tur nei chuan lamin a chuak ta a chu don chuan karlia khian local le ka tumang chuta chuan ka chanchin hi ka hrilvek don chenia ati a keipo in hlim takin te reng mai eng tiklai poini local thelom kan lo be se reng chia kan lo tong trai pui reng che ka tivara vor liam tur chu ka mu phak thlengin ka thira kalainat em a ril rusual tak pumi ani lo ti ka hria adin mun atleu laklo to wangin a khovel nu nero akhir ti ka chianga a chan chuak thei tu om chun chu pathian chawani ti po ka chiang khop mai vorane na kain tundan kha ka chui kir nau thin classic khovo lai nia zanrei to lama hian kan kom thlang kong puya lir thei ding thum de wang hi kamut na khuma tangin ka hria a tong nak ri ka hriat chuan ka han ngai changa in nial ri ni ka hriat awangin ka beng ka chirenga tuwe mo chu a chukti ka hria a hnu loka motor chu atlan le ngal maya a thoma re hnuwa chuan kongsira room ri ni om tak hi ka hrethanin ka in hria a thom dim takin ka thova eng po chilem lovin tukver dar thlang phen atangin ka zu thlir thla a thim deuna a thingthlawar eng ang de urwai hnuaya kongsira mi mu ni om tak chu ka zum hu theya zurui mai ni ringin mutsan le mai karil ruk zeta ka ngai thatwak lo wangin ka thlir zui le tarenga ka sana ka han ena zandar som pani ari don ruai to a tu ma han boi som tu anom om ka hriat lo wang le arum ri ka hriat zui renga wangin zuk ngai ven tumin ka in haluma ka chuk thlata a kongsira lo mureng chu ka han bel chianga arim nam hum atang chuan arui hle ti hai rual ani lo tun ma chuan zurui te hi ka ho thei hle a ariman nam rengot po hian ka huat to ka tling thina za pa nei lova an kho sak vel hom phei chuan nikchor mai hi ka chak thin ma se kumni khat liam ta tang khan pathianin ka thin lunga mak tak main danglam na aron thlena zuruya thoveng taka kho sa te hiam tui hal ru na riaw an nei ni in ka hreta tat maya mamo an neya chuan mamo phuruk nan chuan zu anin mai ani ti chiang takin ka muta ni tui hal to lo na pathian an mamo ti ka hriat chian hnuwa chuan an ma ni leina na le khongai na in ka khat tatlata kholaya zurui wak te an zurui chatthla an han mutop mai te hi ka kalpel mai thei to lo makpo ka intive thin khop mai kongsira mureng mai chu ka han khoya arum tu a aban joi tak mai chuan min ron bana min beng thuka abana thlak thla a chiang lo ruai hian min khoi to su zonga ati supa ka han poma atang deuh tuna azoi bok nen ari trep mai ka han soi deuh noka aron room le hum thina arum zonga athoa zurim chu anakher mai ka tung thova atang deuh na a kapum chhota noka kan in le kong pui hi ain thlat lo boka harasalem lovin kan in chunga ka ko luta kamuta
ka ha man hle mai khuwa vo te lul nen ka thlana tla deuh phat man in chung enga ka han en chian chuan ka zurui buai pui chu alo ber khera maya a thom hno chu kholai hnu hrep ang mai hian a bal em ema a phei khok hlui to tak mai ka han phel chu ari mana khop maya ka tuar zongang lova ka hnar ka hupa ka then chak chak mai puan lum sin tur ka vala a ka khu a ke po sil fai lem lo chuan ka mut rem tir ta a kan thut pha adu pang reng boka hreomati karin lo wang le a har mai ka be sei lo wangin ka mut san ta a ka mut meu chuan jing lam dar ni alo ri thuak to atu ka ma dewa thovin zanlama ka hruai ho kha a tho to nge tho to lo ti in ka wanga even wata alo lamutui hle a mel chu ka han ena a por hle na a pa mel chelo tak chuni in ka hria vun ngo lamani a khosak dan chuan zirphei sela chuan papa ngai tak turani azu in na sadlu ta wangin a mel chu asen de ulek leka arui thing mel po anima na aron hara kanu puile fapa ne na an han in mil ran mai chu hreomati in a zakle ti hairual ani lo ma se kanu pui hian hetiang mi top tak tak ka boi puya kan ina ka hruai lu hi a hriat than to ema wang le ama ngei po in voi duai lo boi puya choi te alo siam fo to wangin biak lum lam dan a hre hreom ti chuan om rei lem lo ani chuan im thiam lo mel takhian awan za thla ke o khatiang khan kom ngai lo sin mole ni zana kan zuin kha a fu lo ni nge yang ati zalo de hian a then le sak sak thin a han in dapa a hmui vung de bur han khoi chuan a phu de zoka a zak de ti ka murenga amak ka ti khera mai ni zana kong sira kalo mut mai dan kha ka hre hau lo tu te nge ka thian te ti po ka hre lo ati heu maya khoi ange in len kual reng renga ka han ti chuan kan len na chin po ka hre lo ati mau mai engtin nge ta hian kalo oma ala ti ta deuh ke chuan i thian te nena motor in chuang kha kong sira an da cheya an tlan san tamai che ni ang tu te nge chuan pui ka hre lova ma se motor tang chuan an da thlange che ti ero ka hria ka ti tu te motora nge ka chuana tu te nge ka chuan pui reng reng ka hre lo ati mau mai si engma hriat mu mal nei lo wangin zanlama an omdan zo zui zel chuan engte chiam min thlen don lo ti ka hriatin a chanchin ka zot ta zoka chanchin soi tur po anei tam lo khera mai a pian le mur na khuwa a soi du lova aizola hian ama in aron tei thla ti asoya veng pakhata mi in hnuai lu in a om hrang ve topa eizon na mu mal po nei lo a thlen chin china cho ei maya in hlo na mu rem chana piang thokin a in lu man chu ala pe ve thei zel zong ani ome hetlang wal than vor hi pamel chi ani lo a han in phi faya arui mel re nu phei chuan pamel pa ngai takani mitbeng fia deuh tak nar tluak tha tak ani a pian po tha adungero asang vak bik lova sa in phut tha tak ani a tong kampo a felang reng hle chu mini chuan ni lengin kanina om ve panelom tak mai lo ni ti ti thiamin akiang om po anuam ro fu mai ka fa pa phei chuan anel ngal ti ti maya no pang chai le biak som a pe bok sia pamak tak zongani kan nu po in alai nat hle hona tur in mu mal nei lo ni boka a pe chen chen om ro se atia hetianga kanu puin karil ru min trom pui thei zel hian min ti ha dama karong bol na ti chak tu ber po ani hetianga midang lam tak tak ka boi pui thina wang hian boina to chang po kan nei ve ma se kan rong bol na tura lalpa min pek nia kan ngai ve tleta wang hian atua po lo tlu tin har sat na to pha ma ila in rem lo na kan nei lo ril ru in musa thil ti thin kan nia wangin tum khat me che zurui kan ina kan zon chho chu kut kem nei alo ni zana ngai thataka kan ri tir chu atu ka chuan alo om ta hau lo maya kan mut na pindan sir pindan pakhata kan nu puan da that chu alo suat thol hok maya kan nu po alom lo lek lek mana ma se anu loka a thiam vele tamaya hei chang hi ni lo mipa kanina tlangnel takaron lut thin keinin rong bol na angaya kan lo boi puya
an har satna chungchanga thei anga counseling kan lo pek ve thin te po in kan poisa nei chun te kan tape recorder te le kan nei thil dang an lo hon tak dai tumte a om fo ani vor ai ro chu hetiang mi hi ani lovin ka hria a boi thlak na ber chu pathian thu angai dan adang lam em mai hi ani zu le samuna tala mi pa ngai nun apol lo chung hian a ai tha a mu thei chuang bi mi alo ko thana rong bol tu te hi angai sang lo ve em ringot maya an sual na han zo la in soi tu ra hria zeng la ani hek lo chu mi kha mi chu van ram kai chuan ka kai ve om mai ti mai te hi chinga mi hring chu tha thei to lo sual atlu a chunga thok tu po setana ani awanga a thil sual ti po ama ti nilawa setana ti apu vek mai mi ani a beidon thlak thei takani chandam na chungchang po asoi thiam hle a rebel hle boka ma se chandama omte nun kong ero zo tum chuang hau silo tum khat phei chu ka thil ti sual te hi ka ti sual ani lo wangin pathian in min sem karing bik lo keima ti ani miau lova ti tanin atanga chuangai dan chu ka huat zong le ka pom lo zong takani wangin ani le iti sual ni lovin tu ti sual nge ni a ka han ti chuan rang faran hian ele sual ati marpak maya chu zirtina chu khoi hriat nge ka han ti chuan pasiam kema hian kalu nem to sin pathian thu hi ka reve to kani ati zuya athin lung chapo na chuan min hel hle maya ani le khoi camping a ngei lu ka ti chuan soisen po ni lo kalu deuh vek to ati mi mai rin ruk ka nei sa a khoi emo a an camping siam chopa alut fo thin ani karinga ani le thil sual chu tuin nge ti thin nangma ini si lo chuan ka ti le ngata ani chuan keima sual om hian mule pola po in thil thati ka du in keima in ka ti thei si lo keima sual om ti zo ka ni ati kha ati le mi a bible chang lak chuale aziak tu zia tum dan in person si zia ka ngai tu a makkati rualin ka phur deuh sot maya ke chuan ani le zu in khan tu kutin nge in i thian ten an tul lui chem ni zumun pan tur khan tu ke in ngei kal i thian ten an zon thin chem ni ka ti tangata ani chuan ele keima kut le ke nge in mole ati loi si chuti ni chuan nangma ti ani don lom ni ka han ti a nilove keima sual om ti ani ati le trala kanui za lo hle maya ma se engtika emu chuan a hriat thiam chom mai karing eden huana sual mihring tluk na thua po khan ngai dan mak deuh mai nei boka evi khan adu thu rengin pathianin e phal lo thei kha a eilova thlem tu in apong la kani du thlan theina anei lo chuwang chuan ti sual tu ber chu se tanan alu chil rul kha ani adama po khan du thlan theina anei lo ati ngeu mai bok ani le chu tiang ani si chuan eden bo chiat na chuan keini chuan tel lo ti na ani mo ka han ti chuan ani chuan tel lo ve thlem tu wang leo wa ti sual an ni a sual chuan alu chila wangin a che zo vek to a pathian laka ti hranin thi in aum ta ani ati maya makka ti kher mai chu ti ni si chuan bo che tu ni lo mihring chandam tura lali su local atul na awa om lo ve han ti ila ani chuan marzat hian enga nge tu lowang rul turin afan chu avek mihring chandam tura alo kala tul sialom atile loi sia mihring chu sualina fan to luchi patanga keler thlenga damlai omlo pan hnai la vuak duk chur angani wangin siam that rual ani to olova lali suanun chu pathianin mihring tenunatan min peta zo kani mihring hi siam that thei ani to lo kan that thei to lo wang chuan ani kan aya isua chu kan nuna atan aron pek ni atile ngeu mai asoi chu dikna chen omma se diklo na lai om tlat maya asoi mar thiam tluka adik mar si lo chuan kamanga ti angani chu ti ani si chuan mihring chandama om to te tan that ngaina om to lo ti na emni chu ti ani chuan tha thei to lo suala om reng ni ila engtin nge lali su du zong mi kan ni ang in thiang lim turani ke ka thiang lim sia ti in pathianin a soi sia ka han ti a vora chu adang du teu lo
Pathianin thiang hlim ati te chu lali suanun neitu a soina zo ka nia mihring that le that lo lama kok lo Bible in thiang hlim ati chu Isua chawani a keini thiang hlim ve tumin omzia nei lo ti sathil ti mai ani chu wangin sualin omma ila lali suakha kanuna tan pathianin min pek to wangin chatuan nun na chuk kata ani ati mi mai ka ngai tu tane unewa hetiang taka zirna ha dam apum wangani don hi suala omreng chung po a ala thovena pathian thu ataka nun pui aya riat thuk atui pui jok ti seriak ruakin ka in ria a chuti baya hnial hne a min thei ni lo athil to na zerzelin a in tong har mayang ti na rilru kaputa zo kani hemin hu po hian alo leng ze uzewa kan veng vela po tam hle ti te ka ria a kan ina alo lu thin hi midang te po in an lo hre thuaya then khat phei chuan fa patharin nei le to ni mo mi chi sang sang hi in kola min te thin ti el ti a soi omma se kan din hun min hriat thiam sak tu anom ve thowa eng ang po in soi ma se pathian ta na kan ti thei ve ani ti hriat na het tak kan nei wangin he rong bol na hi lam chia thei kan ni lo ti kan chiang nu pa hle mai ole khati zong kha Rintei Zunleng BUNG-1 alo ni le ta a BUNG-1 milongai chan sak le vek turin ka som cheu ni e